U ka hming chu Zuala a ni a, game ka khel ngun em em a, chuanin kan nu hian save ve tawp mai rawh se. Awle ka hming chu Chhami a ni a, chhung ka nu ber hi ka ni ve a, mahse ka ha hi a fai vak leh lo a, a sen tha deuh rang mai a ni, nitin hian kuhva pangai chu ka ei zo deuh ngei ngei zel a ni. Ka hming chu Eli-i ni a, ka chah belh em em a, ka u ten min en ringawt pawh hian ka tap thin a ni. Chu chu ni mai rawh se. Ka hming chu Esi a ni a, Eli hian ka phone khawih dawn apiangin Candle a lo ti ve hman ziah a. Esi! Tikha min tih kher ngai lo. Chuanin hei keimah hi lehkha ka zir thin a, lehkha hi ka thiam thei thei em em a, chuan a nu hian lehkha min zirtir thin a, a thin chhe em em a. Left hair ka tia sui kher kha ngai mi tek bul awp mai ang che. Left hair tikhan tawng duh suh ka ti che ni lo mi? Ka ti khan tawng duh suh te ka ti che ni lo mi? Nge i tawng ziah ka ti khan ka ti khan vekhat pawh an tawng leh leh ka kek thu nawk tawng che. Lal Eli ka beng dawn che. Lal Esi tikhan nu ti zawk zawk zel suh. Aman, di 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 hei hei min lo ti ta chan nih kha. Nau zawk te ania hriat than tur alawm. Nau zawk in ti ve ziah a, naute pawh nih loh saw. Min chhang tawh suh Lal Es te. Ui ha ka ning a, games khelh tunlai hian lo tawng ve sek zel su ka ning lutuk. A, kha zawng kha ni phawt mai se, kan channel te lo subscribe ve dawn nia.